Awle tunah chuan Hranga chu i la sawm ang, kum leh lawm ang. Aw. Aw, ka hma mi khan ka hming te a rawn lam a, i kan sawi ve mai mai duh chu ka hming lam tur hian BA tal pass a ngai. Aw. E, Zaina kan host Adama khanin a tirah khanin AMC ho hian bawlhhlawh ngai pawimawh te kha rawn ti a, kei chu an ngai pawimawh ka ti lo, ngai pawimawh sen chuan tuirial kalkawngah khuan an paih an paih lo ang. Mahni Lalduhawma khan contestant pui tla ta kha top ten a tling ta lo kha, a tlak chhuan lam te an nei common lo mai mai, a va haw khan veng ten e kha Duhawm I fiamthu fe sel chu top ten i tling zo ta nange i tla ta lo an ti a. Ha! Tlin ngaihna awm lei nem. Chief Judge ber pu Chief Judge ber pu Pu Pial Lian ding an intih chakna damdawi hmangah min puh tlat a nih kha. An nupa khan in hau peih lutuk a, an thenawm te khan an sponsor vel a. Judge te khan rawih sak a, top ten te khan an tlang vel a. Aw, tunah Mizo tawngin mahni chu ka rawn ti ang lo ni ru aw. Mahni chu an lo an lo nih loh hian zahthlak ve dul tuk. Aw, mahni chu Pu Roluo tawngkam tak tawngkam takin Famta Pu Roluo tawngkam takin ih zu rui zet mai ih lal ngaihsak ang tiat vel. Lal ngaihsak a kawr ang ha. Kalkawngah hian la pa tawk hian rawn kal phei tlangval kawng sia lo thu leh leh lai te nangni zingah khan min chaw pakhat tal in awm em tih an lo cho ropuiin lo ding siu hlau leh si good morning sit down. I kawt talent ah khan tel ve a an saw common lo rem rem. Mahni intihhlum dan chi hrang hrang kha va saw a. Amah, amah, amah pawh a intihlum ta nge nge a. A bialnuin a then zanah a zurui lungpuam thinrim inhrosa An tukverh ah an TV ah kawng dawm in ti hian dak ang veng vo a, ka that dawn ang chu le. Host chu ka ni lo nain TV a lo thlur thlirtute khanin inhrethiam lo mai thei a. A ri inhriat phak loh laia kan nui hluah hluah kha lal ngaihsaka nui kan nuih zat a nih kha. In lamah kha kha a hriat phak tawh si lo va, heti lai hall chhungah hi chuanin kan hre phak kan nuih za nasa mai a. Hrangkap chhungan remchang lutuk maiin Zurui, Lal ngaihsaka ang tiat, Lal ngaihsaka kawr ang ha, an hmu kher kher a. Kha kha hemi a top ten community ah chuan a kawp top ten chhungkaw zingah leh hemi a organizer leh judge ho tan chuanin a thil nuihzat thlak lutuk mai a nia. Amaherawhchu. A changkang lo a ni kha fiamthu kha. A thawh a thawh tu lam changkan loh ni lovin a va tehkhinna kha a changkang lo a ni. Amaherawhchu kha fiamthu thatna em em kha chu Mizo te tan van neihna a ni. Sap tan a tia tih ve rual a ni lo. Lal ngaihsak ang hi sap ramah an awm lo reng. Rangkap chhunga hmanraw hnai vai te te pawh i hmang thiam a i ti tha e. Ka lawm e. Ale. Lo ngaihsaka kha a lo in ngaih bel a ni awm a. A bula mite a han hrilh dan chuan ka ni hrim hrim ang a lo ti a. A ni tak tak mai thei a ni. Hrangkap chhungah a tirah khan a tir tih ah first round ah khan i hming atang hian kan nui tan a, i hming pawh a ni lo. I hming hi a pui chu a pui ve hrim hrim a, i rawn lam dan a kha kan zawt kan zawt che a, hrang chhunga i ti mai khan kan hria mahse hrang kap chhunga i lo nia, inveng lah kha ze bawk kha i ti mai a, zema bawk kha a lo ni bawk a, mahse tunah chuan kan chiang tawh a, i i fiamthu rawn thawh kha engtin nge kan sawi ang? Hei, tuna kan nunphung hman mek atang hian fiamthu i rawn chher chhuak a, tuna kan hman mek ka tih chu tunlai nun a nih chu. Chu mai ni loin Adama tuna thil thleng ngei ngei atang khan i inti leh a, fiamthu kha kha chu i rawn bai hat sa miah lo tih kha hriat ta. Chuvangin khatiang kha helam hi a chak a ni tih lantirtu a ni a, kha kha. A tha kan ti a, kan sawi thin kha a ni. I ti tha leh khawp mai a. Helai hnai vai ami ni lem lo i sawi kha chu in house sponsor deuh chauh kha niin ka hria a bak kha chu hnai vai te te mi kha ni mai khan ka hria a lawmawm ka ti khawp mai kha nia ka hma mite sawi ang khan i hmanrua kha mawl mang ang reng khawp mai a. I a mawl mang ka ti chu i hmanrua kha nalh lo e ka tih na ni lo a nia. Amaherawh chu i hmang hnai vai thiam. I bawlhhlawh chungchang te, tin ngaihsaka chungchang te khatiang kha a tha khawp mai a, amah pawh lawm a ni ngaihsaka kha. Nakinah chuan in lo tling chho zel a nih chuan a sponsor duh em em ang che. Chu chu eng emaw ni amah na sawi hreh mai thei a kan sawi sak nghal a nih chu. Min sponsor na tur ang chi kha ka duh lo chi ni. Aw nia kha thil a in sponsor ka chu tih loh hram ni sela tin nia Lalnunsanga sponsor ve ngai dawn si a kha mi nih kha chuan hetah Ka ti ka Val Valpuia te crusade thleng khan a khawih pawi thei a. Ka ka ti mai mai ni kha kha chu. Aw, chu chuvang chuan kha thil kan tih kha enge tih pawh la chiang chuang lo a, nakinah chiang mai turah a ngai chauh ta ila. Tichuan umm i fiamthu kha nia sawi ang khan i i hmanrua hnai vai hlawm khawp mai a, a lawmawm a tha a, tin i rawn deliver dan pawh kha a changkang ka ti khawp mai, i i awm mai mai lo. Fiamthu vak vel a ni deuh ber ni chu. Taksa vak vel leh fiamthu vak vel hmangin min rawn ti hlim, min rawn ti nui kan lawm e. Ka lawm e. First half lamah khan a rawn che hrang reng sia, second half lama rawn ti tan chuan tan kha a nat hi ka lo ring khawp mai a, in rawn che tha chho riau mai a, amaherawh chu a lawmawm ka ti a, zawhna ka nei. Engatinge i sam i tawn tak loh? Aw, kan sawi nge aw? Aw. Thu takah ngai lo ula. Mahni khan kan veng local council an thu khawm a, I Hrangkap chhunga hi hei kan vengah chuan kan ngaisang sia, i a hair style thar tur hi i ngaihtuah teh u an ti a, a vantlang inkhawm te an ko a, chuan sms vote hmang te khan ka hair style tur te kha an ti a, tichuanin tihian a rawn chhuak ta a ni. E tawh tak ten a, tunah a dawt tel miah lo ang ka sawi, e mahni khan e parlour pakhat khanin ka sam hi Eng ni nalh deuh a tih khan tuma an uluk khawp mai a, pawisa eng nge ni an hmanrua sen pawh kha to tham a, ih kei phei chuan thawk chhuak dawn ila, a kum tel pawh ka thawk chhuak mai thei hna ka thawh phei lo phei chuan ka tih khan seng a, mahse keimah ka sam ka lo dai tawh sia, ih an an hmanraw hman khan a lo hneh leh si lo a khami a colour a chhuak leh thei ta si lo kha. Ti ngaihnawm tawh lo. Kan tan a ni mai. Pawi deuhin a chhuak a ni maw? A leh pekah chuan aw, dentist te pawhin sponsor tir dawn nia aw. I nghal te pawh ka siam tir dawn nia. A kha chu. I tina lawk fiamthu face in kan sponsor ve lawk ang che aw. Hrangkap chhungah hian YouTube ah music video a nei a. Hrangkap chhunga tiin lo zawng tawp leh hmu ang. A zai, a zai kha chu ka sawi dawn lo pui tak a ni. In lo in lo en ve thin dawn nia kan sponsor sak che a ni chu aw. Lawm e. Che tha kan lawm e. Lawm e. Ngawraw kap chhung lawk tak tak a mi youtube a mi kha. Aw en lo nia aw khami a siam pawh ka tum lo a en lo vawikhat program pakhat ah hian ka sa chhin a ih chuanin siam teh a siam teh a an rawn ti rawn ti hlawm a min rawn pe hlawm a chuan ka siam ve ringawt a. Lo hman bawk siam ve. Chu chu a ni leh i a chham a chham mi nge ni a hla thluk nei chi? Aw a thluk nei chi. A ni leh kan request che nga kha i kan judge Pu Hruai khan a rawn sawi chu tlar hnih chiah kha youtube video i dah hla kha min lo sak sak teh tlar hnih chiah a ka pe line. Khawiah hian nge maw riah ru ni rem vel e, rem vel e. Rem vel e. Eeh chu te lo teh ang. A va ropui em. Aw youtube ah engtinge kan search ang tinge a lo awm dan. Ka hming tawp khan search chu lai hmu mai ang. Engtinge hming kha rang deuh khan. Hrang chu a. Aw. Nge? Zabawk. Aw. Tuna contestant kan sawm leh tur hi Lalhmingmawia a ni kut pek in ulawm teh ang. Zan ka mut hian ka ke hnuai sa thei lutuk a, doctor ah ka in ka in entir a, lukhum hi min lo chaw a. Ka doctor rawn pa phei kha chuan an ngai serious khawp a, i lui suk pawn phelh re re suh min ti. Fiamthu ni lovin ka in sawi fiah ve hrim hrim a ni kha, lukhum hi an sawi zel thin a. An thenawm pa leh thenawm pa in tibuai pakhat zawk khan chempui nen lo chhuak teh i duh duh ka duh a ti a, pakhat zawk in kawngka rawn tlawh hawng thuai ka duh duh i duh maw a ti a, aw a ti a, ani chuan intihbuai loh ka duh. Zirtirtu khan Mawia ding teh i lu tangi taksa bung hrang hrang han sawi teh a ti a, rang fe lo ding a, ka lu a bung lo va, sar ka taksa a bung lo. UPC pa UPC ho hian sawi sek a, UPC pa leh Presbyterian pa khan in hnial a, Presbyterian pa khan nangni UPC ho hi tuiin tan vak a, hlai sak leh A tawp lamah tawng hriat lo nei in tia enge in tawng hriat lo te i awm zia tia UPC pa kha aw i hriat zel ten tawng hriat lo ni na. Hel ho tu pa ro thap zet mai hian a nau te ho kha thlaler ah a fui alawm le. Ni te khi hlau reng reng su ka ex a nih khi. Mahni lir hi ka inhriam ka chelh din a nih kha. Hrem hmun te khi hlau reng reng su kei chuan ma hmun ka ti. Mikhual nih hlawm ka tih na em em chu zanah mu thei miah lo mai la zing kan tho a mu tui nge mai tih ka chawhmeh tui lo deuh hmeh pawn puar nge mai tih ka mahni bag ah bak kan thu si lo kan hawng tlut tlut mai party thar khan din ve dawn a. A hming tur phuah mai tur hriat si lo, uluk tawkin an ngaihtuah a tawpah ruling party tih hmel a ni. Natna common lo te ka la hnute awm. Samzai nau nau pai. Mumang hnai la. Ka pu fe haw pawh khan Lengpui airport hi chu ka van chhawr tak e aw tia a thian pa khan eng emaw ni thin i feh tlut tlut a Lengpui airport chu i chhawr na em em le tia thlawhna lo thlawh chian chawfa ka hun tihna a nia. Lalbingmawi, i i fiam thui a va thing hlawm em em bawk a ni. Amaherawh chu ma hmun ka ti mai tih ka chu a bon chu ka ti teh aw. Khawvel leh Mizo tena kan hlauh em em mai. Ma hmun han tih tlat mai kha chu i fiamthu kha. A sawi chhawng thiam mi tan chuan sawi chhawn teuh tur a awm a, kei chu a sawi chhawn tur leh pawh heti pawh hian ka hre mang reng reng lo, ka hriat chhun erawh chu i sawi zawh chiah khan a nuih zat thlak vek mai, i ngai reng mai, i tha reng mai, i ti tha e. Doctor in lukhum min chawh ve a, an ti ve vauh mai ni. I hre huai sen teh e aw. Zan dangah hian a inhre awih awm lo thei em em a, zain chu i hre huai sen hrem hmun pawh ko duat thei kha inhria a nia. Thil pakhat mi huai sen min hriat chhuah tir. Indona sipai pakhat hi silai mu pawh hlau lo, ral pawh hlau lo, kun pawh kun duh lo, silai mu sur karah pawh ding chungin kal a kap miah miah mai, thiante ni hlau lo mi, thi hlau lo mi an ti a. Chu pa chuan, Umm. Hlau lo, black belt ka nih hi. Correspondence in chutiang vel chu ni. Thenawm intibuai kha chu ka sawi tawh lo anga kai pawng ka hre ve a. Englo atang khan kan la nui ta char char ni e. First round atang khan helai a awm bakah TV a lo en mipui pawh hi an nui tih kan hria a. I fiamthu hi chawhpawlh a ni tak tak a. Hnaivai deuh te, a hlui deuh te i rawn thlang a, tin nangmah leh nangmah ah pawh hian chawp leh chilh pawn i ti nghal thei tih hi kan hria a, chuvangin i i chet that leh that loh kan lo teh ru ran che a, a che tha zawk lamah i tluin a lang tlat zahin chu a tha. Aw Hmingmawi hi kum 2010 chho vel atang khan engemaw te hian tiang competition hi kan hmu chho ve zeuh zeuh ta a, i that dan hi a ngai reng mai a, a ngai reng ka tih a ngai thil ngai chuan hnung a tawlh hnung tawlh chu hnung tawlh hi kan ti mai thin a, mahse i fiamthu kalphung hi han inzir chiam a tha chi pawh i ni chuang lo e ti hian i nunpui Fiamthu i nunpui ve ni hian a lang a, a dik em? Aw, a dik e. Aw, fiamthu i nunpui ve tak tak niin a lang a, chumi awmzia chuan i ngaihtuah pawh i ho ve thin hle a ni tiin hei kan inang tlang deuhin ka ring. Ka ngaihtuah ho a, a nuituin ho zawk tihna a ni. A chhan chu heng fiamthu inelna rel chuan dawt dawt hi kan insawi siak hi a ni ber a. Nang pawh dawt sawi tur hian i rawn ding chhuak ve ta zeuh zeuh mai a, hetiangah hian i sawi thiam phian leh nghal a, tin kha i Ma hmuni kha Ma hmuna Ma hmuni nge Ma hmuna? Ma hmuni. Ma hmuni pawh lo Ma hmun a ni tawp. Aw. I leh a tel lo. Ma Ma hmun nen khan len dun i chak em? A pa nge nu i kan hre chiah si lo hrim hmun hi maw? Ma hmun nen khan len dun i chak em? Ai hel hel ho hel ho tu pa sawi ania kei chu ka chak vak lo. Nia a chak awm lo ni tiraw. Tian kha natna common lo i rawn sawi kha common lo hle tak mai kan la hriat ngai lo hei doctor te pawh in an lo en ve nual in ka ring a ka tiang natna kha an hriat ngai ka ring lo thil a dawt i rawn sawi thiam hle mai a lawmawm ka ti ka lawm. Pu Lawmte thusawi kha ka hre reng thin a maw Pu Hmingmawi? I hmel en hi chuanin hei tlawm ve a, santal thla la tur ang mai hian attention hian i ding map mai a, che map lo hian fiamthu hi i thawh zeih zeih mai a, Chuanin. Fiamthu ka thawh ngai lo kei chu ka sawi thin. Pu Lawmte sawi ka hria reng chu i ti tha thin hle mai, i hmel an heng i hmel an en ringawt hi chuan sawi sak ngai hmel hi pu a ti kha kha nia chutah i rawn thleng chho sang telh telh a maw? In choka bungrua velin sawi chho atang phei ka chuan nangmah hi i in vawrh chho sang zel niin ka hria. I sawi duh ta miah lo lai erawh hi chu a mak ka lo ti mai mai a. I engpawh ni se i thiante zanina rawn kal te leh zanina rawn perform te pawh an che thak hlawm khawp mai a. Nang pawh i che tha a, kan lawm a, i a lehpek in a tling chho zel ni chuanin kha aia fiamthu zau zawk, hawl kim zawk te pawh kha maw rawn ngaihtuah thei ta ula tiin kan chah duh cheu a, nangmah chauh ni lo thin te pawh kha chu chu i hre reng ta ula thain ka hria, in che tha e, kan lawm e. Ka lawm e. Pu Hmingmawi. Thil tih chak lutuk ka nei mahse thlirtute lam atang hian an inti mualpho nih khi a va awm lo em em ve khi tiang intih tir khan ti awm sia ka chak a ni a hrehawm ka unconscious tur ka indang hram hram tunah hian i lukhum hian phelh la ka hmu chak em che ni vawikhat chiah kut beng lawm teh a ka phal chuan aww Pu Hmingmawia kan lawm e sawi tui nen Nei lo e. Aw kan lawm e.